Awle, Rapchung channel chhungkua te chibai leh vek ule. Hebraisal tlangval episode rukna ngaithla ho leh ang aw. Tuipui sen an kanna chu rei tak a lo ni ve leh tawh a, thlaler an han kal tan leh a, thui fe an kal tawh a, tam tak chuan an tui pai te chu an in zo tawh a. An beisei phak loin tui khur pakhat an hmu ta nawlh mai a, an tui te a hal tawh hlawm em avang chuan an inchuh hi a ni ringawt mai a. Mahse chu tui chu a lo kha hlur mai a, tichuan Mara tui kha bulah chuan an beidawng tui hal bawk si chu an thu ta thup mai a, an in apiangin an lem theih thlawt lo vangin an thin a rim a, an phun ta mur mur mai a. Mosia bawk chu an rawn pan a, Tui kha kan in thei lo, tui kan nei tawh si lo, enge kan in tak ang, dang rovin thlalerah hian min tihhlum i tum em ni? an rawn ti a. Mosia chu a ngawi reng a, mipui ho chu kalsanin hmun fianrial a pansan ta a. A ngaitein Pathian chu a han rawn leh a, a thinlungah tih dan tur chu a han hriattir leh ta a. Mipui awmna a lo thlen leh chuan ngawi rengin Mara tuikhur chu a pan a, mipui chuan an zui duah duah a. Tuikhur bul a thlen chuan a bula thingtang pakhat chu a thliak a, tuikhurah chuan a thlak ta a. Mipui lam chu a hawi a, In rawh ule a han ti a, mipui hoin an han in chuan mak an ti lutuk chu an ṭe chel chul hlawm a. Kaleba leh Joani hian awmfal dunna hun an nei khat telh telh a, Joani hian Kaleba chu a ruk a tlansan mawlh a tum a, Kaleba a theihnghilh theih nan a theih ang tawk a hlat a tum lui tlat a ni. Kaleba pawhin Joani chu hlat telh telh a duh a. Mahse chu zawng vawi leh khatah chuan thil harsa tak a ni. Kaleba a lo haw chuan ni dang ang lo takin Joani chu a lo awm ve mial a, hun fal an nei dun thei ta a. I mi i mite ho hi in ram atangin min chawk buai tur ve rengin an lo kal ni tur a ni. Kan mite ngei pawh Mosia dem turin an fuih pawrh si a, Kaleba chuan a ti chhuak ta phawng mai a. Joani chuan, Kei ngei pawh hi lo chhuah tawp loh tur a ti ve ta hmiah mai a. Kaleba chuan, I thusawi chu ka zawm zawng tak a ni, a lo ti ve a. Joani chu a ngawi reng a. Kaleba bawk chuan, Heng ho hi lo kal ve turin tuman kan sawm lo va, min rawn zui ve chuan kan lo hnar thei bawk hek lo. Heng ho hian kawng tluana min tihbuai pawh ka hlau hlel lo ve. Mosia phur a rih tawk tawh teh reng nen an tih rih belh dawn a nih hi. a han ti a. Joani chuan, An tih buai viau te chuan thawn kir leh mai tur alawm, a han ti ngawt a. Kaleba chuan, An haw leh chu englai pawh a phal reng a ni. Mahse, lal thar kut an tuar dawn tih an inhriat ve reng avangin an haw leh ngam teuh loh mai, a han ti a. Joani chuan, An hotunu in zalenna leh ngaihdam a tiam chuan tuman an hlau lovang, a lo ti a. Kaleba chuan, Ka hrethiam e, An lal i ni a, an kir leh chu nang pawhin i duh a, tin an ruala kir ve pawh i hnial lo bawk tiraw? a han ti a. Hetia thlalera vah vaih mai mai ai chuan eng pawh ka thlang tawh zawk, Joani chuan a han ti a. Hetia kan kal chhan te hi i hre lova maw? Kan chunga chhum ding luah te khi kan Pathian hnathawh a nih i la ring hlel em ni? Kaleba chuan mak tih hmel deuh hian a han ti a. Joani chuan, Chutiang ka hre hrep lo, hriat pawh ka duh hek lo. Loh theih lo avanga heta lo kal heta lo kal hi ka ni zawk. Keiin haw leh ka duh ang bawkin ka mite pawhin an duh ve ngei ang, a lo ti a. Kaleba mitmeng Joanin a han en chuan a thusawi chuan a deng na hle a ni tih a hriat theih mai a, amah ngei pawh a inthiam bik chuang lo va. Mahse, inbeng hniam chu a tum chuang miah lo. Kaleba en reng chung chuan, Ramtiam in tih kan thlen hma daih pawhin kan thi vek thei bawk, a han ti leh hram a. Kaleba chuan Joani chu a en reng a, Kan Pathian hian thihna hmun atangin zalenna hmunah leh hlimna hmunah min hruai zawk dawn asin. Vawi khat chauh chu hun min han pe leh la chuan i rin aiin ka ti hlim thei ang che. Aikupta ramah pawh lal thutthleng ruak huai mai lo chu enge i neih chuan kan kalna turah chuan I thinlunga nuam i suang tuah zawng zawng kha a kim vek asin. Aikupta ramah chuan in Pathian lem chauh lo chu belh tur i nei lovang. Chung ho lah chu tih mualpho vek an ni tawh bawk si. Kan kalna turah chuan kan Pathian chak tak venna leh malsawmna hnuaiah kan leng ang a, khawizu leh hnute tui luanna ram a ni si a. Kan Pathian ngeiin kan hlim tur zia a sawi a. Keini chauh ni lovin hnam dang zawng zawng tan pawh malsawmna thlentu kan ni bawk dawn a ni, a han ti a. Ka ring ther te lo mai, ring teh reng pawh ni ila, in Pathian ven himna chu ka mamawh lo. Ka dam chhan leh ka neih chhun zawng zawng min tih boral sak zo tawh a, eng atan mah ka ti lo, Joani chuan a han ti leh hlaih hlaih a. Kaleban a chhan leh hma chuan a inher hmak a, Kaleba chu a kalsan ta a. Kaleba chuan rilru na tak chuan a thlir liam a, Engtin nge a la hmangaih theih cheu chu le? tiin a han inzawt a. Joani chuan, Duh ve teh reng pawh ni se, hetiang bulah chuan a hlim thei dawn em ni? An Pathian lakah leh zel a hel si chuan Kaleba hian neih theih a inring lo va ni. Hmun pakhat Elim an tih an thlen chuan kuhva kungte leh thing hrang hrang a lo hring hmulh mai a, tui hna fim tha lutuk hi a lo awm bawk a, an chunga chhum chu a din avangin an chawl a. Hemi hmunah hi chuan an ngawi thuap mai a, Joani thung chuan a mite a va tlawh kual leh a, an thil tum chu a va sawipui leh a. Hetia Joani a mite fuih pawrh a, a hmanhlel ta sek mai hi Kaleba chuan a ngaimawh rilru hle tawh a, a thil tum te lah chu a hai si lo. Thil pawi lian tak tak a khawih phak a rin meuh lo vangin a la thlir liam mai mai thin chauh a ni. A ni lah tak a, Joani chuan Mosia tibuai zual tura a mite fuih pawrh mai bak chu engmah thawh tur a nei miau bawk si lo va ni. Elim hmun chu an han chhuahsan leh ta a, a ngaite bawkin an hmaah chuan thlaler mittlin tawk a lo inphah leh ta duai mai a, han hmuh rik ngawt pawhin hah a ti dam lo em em a ni. Nilengin an kal a, thlaler ram ro ngang a nih avangin kal a sawt lo va, chhawl a halin ril te a ṭam duh bik emaw tih mai turin an tui leh chaw neih chhun te chu an ei zo zung zung mai a, nikhata an ban chu a tawi thei em a. Thlaler nisa hnuai a nih mai bakah naupang nunau an tam em avangin kal chak thei an ni mawlh si lo. An chaw neih chhun zawng zawng chu an lo ei zo leh ta a. Aikupta mi ho chuan phun nawi an han tan leh ta a, reilo teah Israel ho pawh chuan an rawn zawm ve thuai a. Mosia chungah chuan an thinrim leh ta em em mai a, a puan in bulah chuan an lo kal khawm leh ta tup tup mai a. He thlalerah hian rilṭama min tihhlum i tum a ni maw? Eitur kan neih tawh loh hi i hre lo vem ni? Aikupta ram eitur tam tak awmna hmunah haw leh kan duh. Hetiang thlalerah hian khawiah mah eitur kan hmu lovang, an rawn ti a. Mosia chu a puan inchhungah chuan a awm reng a, Pathianin tih tur a hrilh chu a lo nghak a. Pathianin tih tur a rawn hrilh chuan a ding a, a puan in atang chuan a chhuak ta a. Mipui phun mur mur chu a kutin a han zap a, an ngawih thuap hnu chuan, Pathianin he thlaler ram roah pawh hian ei tur a pe thei che u tih in la ring hlel a ni maw? In phun nawina zawng zawng te kha a la hre vek a, naktuk zingah a thil pek chu in hmu ang, a han ti a. Mipui chu an phun leh sup sup a, an kal kiang ta a. Zing an han thawh chuan an awmna vel zawng zawng chu thlasik zing dai fim ang mai hian a lo var tuar mai a. Han en reng reng pawhin ei hi a chak awm hliah hliah mai a ni. Mosia chuan mipui chu anmahni tana nikhat ei theuh chhar turin a hrilh a, a then chuan lawm em emin a thu chu an zawm a. A then chuan rei tak an rin theih beiseiin an chhar khawl teuh hlawm a, heng an chhar khawl hi dah that tuma an puan in an han luhpui chuan an puan in an han luhpui chuan an mamawh ang chin bak chu a lo ral leh duak thin a, an dah tha thei chuang lo. Joani chuan chu thil var mana tia an inzawh sup sup hriat chian mang hleih loh han ei chu a tlawm la tlat mai a. A chhar ve duh lo va, thil hriat chian loh a nih mai bakah a hmani lawkah Kaleba nu Estheri nen an inhauh leh avangin a thil tih tha a tho ngang lo bawk a ni. Mahni tan theuh chhar a ngaih avangin inchhar kep an awm lo va, naupang chhia leh tha hre lo ho tih loh chu puitling tumah an inchhar sak lo va, lo chhar am deuh pawh awm se chhanga an han siam chuan an ei tur bak chu ei tlak a ni chuang lo. Tichuan Joanin engmah a chhar ve si lo vangin ei tur a nei ve ta lo va, Kaleban a ei ai pek a han tum chuan a tlawm la ve bawk si a, Estherin a chhang phel a han tum lahin a duh bawk si lo. Tichuan hemi tuk chuan chaw a nghei ta a. Zan lamah lah engmah ei tur a nei bawk si lo. A tuk zing a lo thlen leh chuan tuk hmasa ang bawk khan an awmna velah chuan mana chu. a lo tlep var leh ta tuar mai a. Joani pawh chuan chawhngei ni len ai chuan chhar chu finthlak zawka a hriat avangin a chhar ve ta a. Chhar zawnga kun a ngaih vang chuan a kawng te a lo kham a, hetiang hrepa nun tiin a han phun nawi leh tan ta a. Phun nawi phun nawi thin mah se kawng dang han thlan tur a awm si lo vangin thinrim teuh chung chuan Joani pawh chuan a chhar ve ta zel a. Buaina em em a awm rih lo va, Joani thung chuan heng hun te hi a mite fuih pawrh nan a hmang thiam hle thung a. Israel ho atanga an chhuah dan tur leh Aigupta rama an haw leh dan tur te chu a sawipui nasa em em a. A ni telin Israel ho lakah chuan an chim awm an chhuah a, Israel Pathian chu a pumpuarna a nih miau vangin han sawichhiat em em chu a hreh deuh a. Hemi avang tak hian a thinrim te pawh a zual a, luhlul a chhuah sauh sauh a. Hmun pakhat hring dup, thlai leh thei tam tak awmna an thleng leh a, chu hmun chu Refidim a ni. Hei hi Sinai leh thlaler inkar a awm a ni a, an puan in an han kaih pharh leh chuan tui in tur Tui in tur reng reng an hmu zo ta lo mai a, tichuan mipuite chu an phun tan leh ta sup sup mai a. Aigupta ho awmna lam atang chuan thinrim thawm a lo chhuak a, Mosia hnenah an lo kal a, Tui hala thi turin min lo hruai chhuak ngei zawng a nih hi, an rawn ti a. Tun tuma an rawn ang zet chu vauna nen a inpawlh hi a ni ber. Mosia'n tui a pek vat loh chuan lunga den hlumah an rawn vau a. Pathianin Mosia chu a rawn bia a, Tichuan, Pathian thu ang chuan Mosia chuan Horeb tlanga lungkhawk rawk pui pui lam a pan a, a tiang chuan lung lian tak pakhat chu a han vua a. A vuak rual rual chuan lungpui kar atang chuan tui thianghlim elh khen hi a lo baw chhuak hawk hawk mai a. Mosia zuitute chuan mak hi an han ti em em khawp a, an rak teng tung mai a, tui chu an thal a, an il nghal bawrh bawrh mai a ni. He hmunah hian Joani leh Kaleba pawh an kal ve a, Mosia che vel chu ngun takin an thlir dun reng a. Chutia lungkhaw ro tak atanga tui fim tak mai a lo chhuah chuan an lawm dun em em mai a. Kaleba chuan Joani chu a han en a, Kan Pathian hi ropui i ti ve lo maw? a han ti a. Joani chuan eng dang mah a chhang ta lo chuan a inher nghat a, midang awmnaah chuan a kalsan ta daih a. Kaleba thinrim chu a inseh ruh teuh mai a, a rilru chuan tun thlenga beiseina a la nei chu a hi a inti hle mai a. Engvangin nge a theihnghilh mai loh? Ama hnam nula tam takin mitmei te pawh an lo hmuh ve fo tawh si a. A nu ngei pawhin anmahni hnam ngei nupui a nei turin a lo hrilh fo tawh bawk a, a tan pawh a that ber a ring bawk si. Mahse, a rilru tak chuan a lung han lentu midang an awm lo va. Joani chauh lo chu hmeichhe dang duh a nei si lo. A thinchhiatna te, a chawpona te chuan a duhna a ti reh thei miau bawk si lo va ni. He hmunah hian rei tak an cham a, ei tur leh in tur an hniang hnar avangin khaw dang an hawi hlei thei rih lo va ni. Hetia lungmuang taka an khawsak lai hian an rin phak miah loh buaina an tawk ta tlat mai a. Amalek lal chuan Aigupta ram buai dan zawng zawng te chu a lo hre ve a. Faro leh a sipai ho zawng zawng boral dan te leh Aigupta khawpuiin thil rapthlak tak tak an tawrh dan te pawh kha a lo hre ve vek a ni. Tunah chuan Aigupta ram lal thutthleng chu phuahchawp lalin a thut a. Joani nau mipa awmchhun lah chu naupang mai a la ni bawk si a. Kamena Amalek lal fapa chuan thuthang atangin Joani pawhin Israel ho a zui ve a ni tih a lo hria a. Tichuan, zawn tumin a rang thei ang berin a inpuahchah ta a. Tichuan, Kamena chuan a sipai rual tam tawk tak hruaiin thlaler ram chu a dap tan ta a ni. Hetia Joani a zawn vakna chhan hi a hmangaih vang a ni lova, Joani hi nakinah a la tangkai thei dawn a, a hriat vang chauh zawk a ni. Kamena pan Faro hnena remna thuthlung a ziah lai ngei pawh khan a rilru chuan zawm a tum miah lo va, Kamena leh Joani hi an inneih vaih chuan a thil tum ruk Faro paih thlak a, a fapa Kamena hminga lal chhungkaw thar din a tum chu a hlawhtling dawn a ni. Aikupta ramin chhiatna namen lo a tawk a ni tih leh tuna an lal chu phuahchawp mai a ni tih chu hre reng mah se han run nghal mai chu a duh lo va. Sipai tam tak an la thar tawhin a ring a, tin Faro thian dangte pawhin an lo tanpui mai an lo tanpui mai a hlau va. Chuvangin Tun tut tut a han run chu tha berin a hre leh ta lo va, hun remchang nghah chu finthlak zawkin a hre leh ta a ni. Kamena te chuan Israel ho awmna thlaler chu an hre tawh a, Amalek ram chu an thleng tep tawh a ni. Israel ho lo kal dan chu Kamena te pafa chuan an lo thlir ru reng a. Remchang hmasa berah Israel ho chu bawh thut a, Joani chu laksak mai an tum a, thil huphurh awm ni pawhin an ngai lo va ni. Israel ho chu an chhangchhiat avangin ral han bei tak tak tur an awmin an ring lo va, chuvangin awlsam te a um darh theih mai an inring a. Nakina an insuihkhawm leh theih tawh miah lohna turin Israel ho chu thah chi mih vek an tum nghe nghe a ni. Israel leh Aigupta mi inpawlh nuaih chu thlamuang takin an awm a, an bul lawkah Amalek ho chuan an veh ru reng a ni tih an hre miah lo. Kamena chuan mi thenkhat te nen Israel ho che tla chu an va bih chiang a, an zingah chuan a duh ber Joani pawh a awm ve ngei a ni tih chu a hre chiang ta zel a. A duh dan chuan Israel ho an run hma chuan Joani chu lak chhuah fel a duh a, an run hunah kut palh a tawrh a hlau a ni. Tichuan finrawl chhuahin Kamena leh a thiante chu mi pangai anga inthuamin Israel ho awmnaah chuan an lut ru ve ta a. Mi chitin inpawlhsawp an nih avangin tuma'n rinhlelh nachang an hre lo va, Aigupta mi lo kal ve ah an ngai vek a ni. Aigupta ho puan inah chuan an awm ve a, Joani ko tur chuan Kamena chuan mi pakhat a tir a, Aigupta puan ina lo kal turin a chah ringawt mai a ni. Joani puar ak a va thlen chuan Joani chuan a ngaihna a hre lo hle a, thu rawn thlentu lah chuan a hmanhmawh thlak leh a pawimawh thu chauh lo chu a sawi thei bawk si lo. Joani chuan a rilru te te chuan Aigupta mi zinga pathluak tha deuhin Aigupta rama an kir leh dan tur a ngaihtuah chhuak ta a ni ang, a ti a. Tichuan chu pa chu a zui ve ta ngawt mai a. Chu pa chuan Aigupta ho puan in pakhatah a hruai lut a. Joani a han hawi kual chuan a hmaah chuan Kamena chu a lo thu reng mai a. Joani mak ti lutuk hamhaih chuan sawi tur a hre lo va, a ding ngawi reng mai a, lawm tur nge lawm loh tur tih pawh a hre chuang lo. Kamena chuan, Min hmu chu i va lawm loh hmel ve, a han ti a. Joani chuan, Lawm leh lawm loh turin min bar a khaih chiang em a ni. Engtin nge ka awmna te i hriat theih? Harsa tih hmel zet hian a han ti ve a. Chu zawng sawi fe a ngai dawn a, hun thawl deuh atan dah ila, tunah chuan hruai haw che ka tum a ni, Kamena chuan a han ti a. Aikupta ah maw? A hmasa in ka inah kan innei phawt ang a, tichuan in ramah kan kir leh ang a, Aikupta ram lal thut thleng i ta sa chu i luah tawh ang, Aikupta ram i han chhuahsan mai hi mak ka ti hle mai. Ka duhthu vang reng a chhuahsan ka ni lo, Joani chuan a han ti a. A chhuah dan chanchin chu kimchang takin a hrilh ta a. Kamena chuan, Kan put chhuak ru dawn nia, naktukah heng ho hi kan run dawn a, kan that vek dawn a, chumi hma chuan i nat ve ka hlau a, rawn chhan chhuak tur che in ka lo kal a ni, a han ti a. He hun hi Joani chuan rei tak a lo melh ru tawh a, a lo duhthusam ang ngeiin chhan chhuaktu a lo thleng ta a. An kalbona turin engmahin a dang ta lo. Hun rei tak a lo nghahhlelh em em pawh ni mah se, Joani chuan kal bo tura a han indah zet chuan a ngam ta tlat lo mai a. A tan chuan a hlau pawh a ni chuang lo va, Amalek hoin Israel ho hi an rawn run tak tak chuan mi tam tak an thi ang a, chung ho zingah chuan a mite pawh an tel ve ang a. Tin, Kaleba nun ngei pawh a hlauhthawn awm ve tlat a ni. Hetia tlanchhuahna kawng a han inhawn zet hi chuan a tlanchhuah tum lai ai khan a hlim lo zawk mah a. Kamena nupui tura a han indah ngat phei chuan a ṭim sung sung mai a ni. A han ngaihtuah chiang a, Aikupta rama han kir leh chuan awmzia a nei tawh lovin a hre tlat a, a nu leh pa an awm tawh dawn lo vangin hlim thei chuangin a inhre lo va ni. Tunah hian Kamena hi a zui chuan Kamena khawngaihna hnuaia kun kumkhua a ngai tawh ang a, Kaleba hmel chu kumkhuain a hmu leh tawh lovang. Chu chu Joani chuan a hai lo va, chhuah a tum dan a ni bawk hek lo. Kamena lam chu a lo hawi a, Sawtah engmah chan tur ka nei tawh lo va, ka tan kir leh in awmzia a nei tawh lo, a han ti chhuak phawng mai a. A rin loh taka a chhan avangin Kamena chuan han chhan mai dan tur pawh a hre lo tep a, I unau leh nuṭa te pawh an la awm alawm. Tunah sawn phuahchawp lalin ro a rel a, i nau lalṭhutthleng luahtu tur pawh saw a dam rei ngut lo mai thei asin. Chu chu thlen tir i duhawm si lo va, a han ti chhuak a. Joani chuan vin deuh tak hian, Chutiang thleng thleng ka ngaihtuah lo, a han ti a. A rilru a insual buai em avangin hah hluah hluahin a inhre nghe nghe a ni. Kamena chuan, Engin nge maw mawlh ta che? I nihna leh i lalthutthleng te i chapo pui thin vei nen, heng ho hian engti fa kauhin nge an lo khawih danglam hman che chu le? I zui danah hian i ngai riau a nih ka ring, a han ti leh a. Joani chu a ngawi reng a, a ding a, han sawi tur a hre meuh lo va ni. Kamena bawk chuan, Khawi zawk nge i thlan dawn? Kir leh a, Lalthutthleng luah nge? Heta thih hi ka sipai ten heng mi vak vai ho hi an that chimit vek dawn a, heta i awm chuan nang pawh i thi ngei ang, a han ti a. Joani chhanna pawh chu nghak zo lo chuan a thawk lawk a, Joani kut chu a la a, a sanghawng sei awmna lam chu a panpui ta mai a. Joani chuan awm ngaihna a hriat lo vangin tal chhuah pawh tum lem lo chuan Kamen a kaih ang ang chuan a zui ve a. Israel ho awmna chu an kal pel a, Kamena ho ten an lo nghahna lamah chuan chak takin an tlan phei ta a. Hetih chhungte hian Joani chuan Kaleba te chu a ngaihtuah reng a, Amalek hoin an awmna an rawn run dawn tih han hrilh chu a chak em em a ni. Mahse tun atang chuan hun kal ta zawng zawng te kha theihnghilh a, a hma lam hun chu thlir a ngai a, nuam thei ang bera khawsak a tum a ngai tawh a ni. Aikupta ram an thlen hunah erawh chuan hun kal ta te kha a la rawn hnuk kir leh ang a, an len dunna thin kawtthler te chuan a hmangaih ber chu mitthlain a hmuh tir ngeiin a ring tlat a ni. An kal thui tulh tulh a, Kamenan Joani a chhawn chhaih dan chu a dang zel a, Kamena te awmna an thlen meuh chuan Joani chu an chhiahhlawh zinga pakhat ang chauhin an chei bawl ta mai a. Zana mutna tur an han sem te pawh chuan an chhiahhlawh ho mutna ah Joani chu an mut tir ve mai a ni. Hemi zan atang chiah hian Joani chuan a thil tih sual a inhre tan ta a, inchhir nan hun a awmin a hre tawh si lo. Naktuk lawkah Israel ho chu Amalek ho chuan an tha chiam dawn a, an vanduai phei chuan an thi fai phiar thei bawk. Tichuan Israel ho an thih fai vek chuan Kaleba pawh an zingah a tel ve ngei ang a, he khawvela tlangval a hmangaih ber thin chu suangtuahna leh mumangah a chang zo tawh ang. Kamena chuan Joani chu zingah a va hmu a, Kan indo zawhah kan inah kan haw ang a, kan innei ang. Tichuan Aikupta ramah kan kir leh ang a, tuna phuahchawp lal saw kan phih chhuak ang a, keiin ro ka rel tawh ang, a han ti a. Joani thinrim chu a inseh ruh teuh mai a, Nangin ro i rel lovang, keiman ro chu ka rel zawk dawn a ni, a han ti ve ngat a. Kamena chu zalo fahran hian a han nui a, Kan inneih chuan i roreltu chu kei ka ni ang a, ka thu thuin i awm ang. Kan inhual lai pawh khan i hnuaia kun turin min lo dah thin a ni maw? Chu zawng ka tum teuh loh mai, a han ti a. Joani thinrim lutuk chu a tap lo chauh hi a ni tawh a, Ka hmangaih theih hlawl lohna chhan che pawh hi ka hre ta, kei min hmangaih miah lovin ka lalthutthleng chauh i lo hmangaih a nih hi, Ka nei tawp lovang che, a han ti ve tan tan a. A sawi zawng pawh chuan a beidawng hle a ni tih chu hai rual a ni lo. Kamena chu a nui tut tut a, Ka hmangaih Joan duhawm min nei em em ang, ka nupui i ni ang a, tichuan Lalnu thu awih thei i ni dawn alawm. Chutiang tawngkam chuang tlai chu an phuh chhuak mai mai ngai lo, engmah a sawt tawh chuang lo. Engmah ngaihtuah tur a awm lo, va mu leh tawh Tun atan chuan i taksa leh hmel mawi nan hahdam i mamawh si a, Lalnu hmelthat zia leh pian mawi zia an la sawi huai huai dawn si a, a han ti a. Chhuah pahin Kamena chuan Joani chu fawh a han tum a, Joani chuan rang fahranin a lo nam per lawp mai a, Kamena chu zat hmel deuh hian a han nui hawk hawk a, engtin mah ti zui leh lo chuan a chhuahsan ta a. Joani chuan a mut nasa ip phah lam chu lungchhe takin a pan phei a, a mittui a tla zawih zawih mai a. Hetiang hrim hrim a nun ai chuan a hmangaih Kaleba hnenah khan awm a, a ruala thih ve mai pawh a thlan awm zawk hle in a hria a, mahse chu zawng a tlai lutuk tawh a ni. Amalek ho chu Israel ho awmna lam pan chuan varṭian hma daih atangin an tawlh thla a, ni chhuah veleh Israel ho inrin hma a beih thut an beisei a ni. Kawl a lo en tan chuan Israel bar a khaih tum chuan an inzar pharh tan a, hneh ngei tura an inbeisei avangin an phur tlang hle a. Tumah chu urhsun takin an inpuahchah lo va, Israel ho zingah chuan ral bei mi tumah an awm lova an ngaih avangin awlsam te a zuk um darh vek theih an inring a ni. Amalek hoin Israel ho chu thah chi mih vek theih an inbeisei lai chuan Israel ho thung chu Pathianin a tiam ram lam chu panin a kut chak takin a hruai si a. Amalek ho chuan Israel ho Pathian thil tih theih zia chu an hre reng reng lo va. Israel run an rawn tum lai chuan Pathianin Mosia hnenah thil engkim a lo hriat tir vek thung a ni. Pathian remruat ang zelin Israel ho chu a rukin an lo inpuahchah ve a. Josua tlangval awm khauh leh huaisen Pathian ṭih mi chu sipai hotu atan Mosia chuan a dah a. Kaleba pawh a sipai ho zingah chuan a langsar pawl tak a ni ve nghe nghe a ni. Mosia chuan Josua chu pawnah a hruai chhuak a, an piah a tlang chu a kawh hmuh a. Saw tlang chhipah sawn kei ka ding ang a, he tiang hi ka keng ang a, in indo vel chu ka lo thlir ang a, Pathianin hnehna ropui tak a pe ang che u, a ti a. Amalek ho chuan an beisei loh tak mai a, Israel ho lo inring thup an han hmuh chuan mak an ti hle mai a, an zam phah hle a ni. Mahse, an theih tawpa beih chu an tum tho va. Tichuan, Israel sipaite nen chuan an inpawm chilh ta a. Israel ho chu an tuan a thain rin ai daihin an lo chak a, an beisei ang chuan an che hlei thei ta tawp lo mai a. Israel ho chu um a hnekin anmahni tanhmun chu a phet ta zawk mahin an hria a. Hetia an indo buai nuaih nuaih lai hian tuman an piah lawka thil awm chu an hre lo va. Tlangchhipah chuan Mosia leh Arona leh tlangval pakhat Hura an tih chuan an lo thlir reng a. Mosia chuan a tiang chu a lek kang a, a van va dak a, Pathian tanpuina a han dil a. Hetia a dil lai la la hian Pathian hnathawh ropui tak chu a lo thleng nghal a. Israel ho chuan Amalek ho chu an um duai duai mai a. Amalek ho chuan tanhmun an lo siam rem a, Israel ho chu an rawn um let leh a. Chu veleh Mosia chuan a tiang chu a han lek kang leh a, Israel ho chuan Amalek ho chu an um leh ta hum hum mai a. Mosia bula awm ve Arona leh Hura chuan Mosia'n tiang a lek kan apiangin Israel hovin an hneh a, a dahthlak apiangin Amalek hovin Israel ho chu an hneh a ni tih chu an hre chhuak ta a. Mosia chuan a ban chu amah chauha a phar reng theih lo vangin an bul lawka lungpui chungah chuan an thut tir te te a. Mosia kut chu an pahnih chuan an chelh sak ta a. Tichuan Amalek ho chu bak lengin an tlanchhia a. Nilenga an indo hnu chuan Amalek ho chu tlem te chauh an lo ni ta a. Thi zingah chuan Kamena pawh a tel ve a. An hotu a nih mai bakah hneh ngei tura a indah avangin hma a hruai a. Mahse Israel hovin an rawn um chuan a tlu hmasa zingah a tel a. Tumah inngaihsak hman an nih lo vangin Kamena pawh chu a rawn umtute chuan an chil hrep a, a pawlte chuan an tlansan ta daih mai a ni. Kamena puan inah chuan Joani chuan indo zawh hun leh Kamena lo kir leh hun chu a lo nghak ran mai a, tuman an veng hran tawh lo va, mahse tlan chhuah tum chu thil at thlak tak a ni. An awmna vel zawng zawng thlaler vai vut cham po mai karah chuan khawi kawng nge zawh tur a hre thei lo. Hriain Kaleba te awmna chu va thleng thei teh reng pawh ni se, tunah chuan Kaleba te chhung chu an thi fai vek tawh ang a, naupang leh nunau ho chu sal an ni leh tawh mahna. Tun indo zawh atang chuan ani pawh a lalram chhuhsak a awmin sal ang chauh a ni tawh dawn si a. Joani chuan Kamena ten an hneh ngei a rin tlat avangin sipai ho chu hnehna puan zar nena lo haw leh sal rawn kai hmel hmuh tumin nilengin a lo dak a lo dak a. Sal an rawn kaih tur zingah chuan Kaleba nu Estheri pawh a tel ve ngei ang le. An bula awm lai te khan an duat theih teh reng nen Amalek ho puan ina han inhmuh leh chu a huphurh awm hle in a hria a ni. Tlai lama ni a tlak dawn tep chuan Joani chu a puan in atang chuan a chhuak a, a tawp ber nan ti ni awm takin vawi khat dang a han hawi kual leh a. Hla fe ah chuan sipai zawi leh chau tih hriat fahran a lo kal hnawk hnawk hi a va hmu a. A tir chuan awih harsa a ti lek lek a. A thinphu te pawh rang sawtin a hria a ni. Kamena sipai te an thawh chhuah tam vei nen heti chauh hi dam chhun an nih chuan Kaleba te chuan an hneh a ni ngei mai. An hneh a nih vaih chuan a va han mak ngai dawn vel e. An zingah chuan an hotupa Kamena hmel lah hmuh tur a awm ve bawk si lo. Joani te bul an rawn thlen chuan Joani bula awm ve pakhat chuan engti zia nge tia han zawh chuan sipai pakhat chuan eng danga sawipui lovin Kamena thih thu chauh chu a sawi a. Thil awmzia zawh thui a ngai ta lo. Tichuan Amalek sipai ho an thih zawh tak si avangin Joani te pawh chu an zalen a ni leh ta der mai a, an duh duhnaah an kal leh thei ta a ni. Joani chuan Kaleba te awmna lam chu Joani chuan Kaleba te awmna lam lo chu kalna tur a hre chuang lo va, tichuan a theih ang anga Israel ho awmna chu va zawm leh a tum ta a ni. Kaleba te awmna thlen theih dan tur ngawt a lo ngaihtuah avangin engtin nge Kaleba chu a awm he indona ah hian a thi nge a dam tih reng a lo ngaihtuah chang lo va ni. Kaleban vanduaina tawkin lo thi ve hlauh se chuan tuman an lo ngaihsak lo vang a. Estheri, Kaleba nu lah chuan Kaleba vang chauh a Joani chu ngaihsak a ni bawk si a. Thlaler vaivut karah chuan Joani chu a kal zel a, Kaleba hmuh hun tur chauh a ngaihtuah avangin a kal thei hram hram a ni. Israel sipai ho chuan indo an zawh fel chuan lawm em emin an awmna puan in lam an pan a. An hmangaih ten an lo hmuak hlawm a, hlim takin Pathian an chawi mawi a. Kaleban an awmna hmun a va thlen chuan a beisei ber Joani hmel chu hmuh tur a awm ta tlat lo mai a. A nu chu Joani awmna a han zawh chuan an indo hmani atanga bo tawh a ni tih a lo sawi a. Eseri chuan a han zawt zau deuh a, Pa pakhat chuan ka rinhlelh deuh avangin ka zui ru a, Aikupta ho awmna puan inah rei tak an awm hnu chuan pa pakhat nen sabeng tungin thlaler lamah an tlan liam ta a ni, tiin Estheri chu a lo hrilh a. Estheri chuan Amalek ho nen an tlan bo ta aniang a han ti a. Kaleba chuan ban deuh takin A ni em em ang, a tir atang tawh khan an ram a kir leh mawlh a tum a, tun hi hun remchangah ngaiin a tlan bo vat a nih dawn chu, a han ti a. Estheri chuan, Amalek lal fapa kha a la hmangaih reng aniang, a bula awm a duh zawk pawh a ni mahna, a han ti leh a. He thu hian a rilru chu meiling a deh ang maiin a rawn dek hian Kaleba chuan a hria a. Kaleba nu Estheri thung chuan chutia Joani awm ta lo chu hahdam thlak huaiin a hria a. Tunah chuan Kaleba pawhin Joani chu a theihnghilh ve theih tawh a ring a ni. Tichuan Kaleba chuan a chipui Hebrai nula ngei nupuiah a nei thei tawh dawn a ni. Kaleba chuan, Kamena chu thi zingah a tel ve asin, a tlu lai ngei pawh ka hmu a ni. a han ti a. A rilru chuan chutia Kamena a awm tawh loh chuan an buka sipai ho chu Joani tan an hlauhawm dawnin a hria a ni. Tichuan thil hre chhuak thut ang maiin Kaleba chu a inher a, chhuah a tum ta mai a. A la chhuah hma chuan a nu chuan, Kaleb, khawiah nge i kal dawn? Hlauhthawn hmel tak hian a han ti a. A tlai hmain Joani chhan turin ka kal dawn a ni, a han ti a. A nu chuan, Kal reng reng suh, Sipaiin an lo that mai ang che, a han ti zui a. Mahse, Kaleba chuan, Chhan ka tum dawn alawm, ka thlen thlen chu ka thleng dawn, a lo ti tlat mai a. Kal suh, lo kir vat rawh, a a teh suh, i hmu chuang lovang, a nu chuan a han ti leh tuar tuar a. A nu thusawi chuan Kaleba chu a pawt ding zo chuang lo va, a chak thei ang berin hmelma awmna pan chuan a kal ta ngawt mai ni. Joani han zawn tan dan tur leh sipai hovin lo man ta pawh ni se engtia han tih tur nge tih te pawh a ngaihtuah hman tawh lo va ni. Kaleba chu thlaler hmunah chuan thui tak a kal tawh a, eng chen chiah nge a kal tawh a, khawi hmun nge a thlen tawh tih zawng inhre lo mah se, A chauh dan atang chuan thui fe zawng a kal tawh a ni tih a inhria a ni. Tunah chuan zan intanna pawh a rei ve leh tawh viau a, thla phei chu eng lo se chuan han kal zel na chi a ni lo. Kaleba chuan Joani mawlh chu a ngaihtuah avangin kerawl leh na ut ut te pawh chu a hre mang lo va, tichuan hma lam chu a pan zel a, thui tak a kal hnu chuan a hma lawkah thawm awmin a hre ta tlat mai a. A han pan hnaih deuh chuan hmeichhe tap thawm a ni tih chu a hre chiang ta a. A hma a thawm awm chuan Kaleba chu thathona a pek belh chhah sauh a, chak takin thawm awmna lam chu a va pan phei thuai thuai a. Hla deuh taka mi pakhat lo bawk khup reng chu a va hmu ta a. Vaivut zinga nu pakhat bawkkhup reng chu a va pan hnai a, a hmai vel chu vaivut hlirin a khat a, chu chu Kaleba chuan a han hruk fai sak thuak thuak a. Chiang leh zuala han en chuan khawvela a hmuh chak ber Joani a lo ni reng mai a. Joani thung chuan Amalek miin a tlanbo an rawn um pha a. An rawn um pha a, an rawn man leh dawn ta emaw a lo tih avangin a men pawh a lo meng chhuak ngam lo va ni. A bula a lo kal chuan a lo rin anga a han tih lo vangin Joani chuan a han en a. A hmel hmuh chu mak a ti em em mai a, a rin phak miah loh Kaleba chu a lo ni reng mai si a. A lawm lutuk chu a tawng chhuak thei lo va, A biangah chuan mittui a lo far zung zung mai a ni. A hmai leh a thuamhnaw te chu a danglam em avangin Aikupta ram ropui lalthutthleng luahtu tur a ni ang tih chu rin har tak a ni. A hmai leh a hmui te chu nisa in a em nasat tawh em avangin a vungin a lo duk deuh chur tawh a. A hmelah chuan duhawmna han hmuh tur a awm hlawl lo va ni. A ṭahna mit te chu vung ber bur mah se tuna amah pawmtu tan hi chuan hetiang reng hian a la duhawm ngai lo va. Tun ang reng reng hian a hmel hmuh chu nuam a la ti ngai lo va ni. Kaleba chuan Joani chu a kuah nghet sauh a, ani mipa zawk pawh chu a lawm em avangin a tawng thei lawk lo va ni. Ngawi reng chuan Joani mittui chu a hruk hul sak zel a, Joani chuan Kaleba chu nghet takin a pawm a, tal chhuah chu a tum lo kher mai. Kaleba chu a rawn en leh a, Khawiah nge ka awm ka hre si lo va, ka hlau lutuk a han ti a. Kaleba chuan a pawm nghet sauh va, Engmah hlauh tur a awm tawh lo, ka dam chhung chuan engmahin an khawihna lovang che, zawi sap hian a han ti a. Engtin nge min rawn zawn hmuh theih zawk? Joani chuan a han ti leh a. Kamina te awmna lamah i awm ka ring a, rawn zawn che ka tum a ni. Ka nu hnenah mi pakhatin kan awmna i chhuahsan thu a lo sawi a, sipai tawrawt tak tak karah chuan i ngaihtuah awm luain ka hria a, ka rawn ngaihven che a ni, Kaleba chuan a lo ti a. Chutianga mi bawraw an nih chu ka hre lo, mahse an puan in atangin a ruk a lo kir leh tumin ka lo kal a ni, Joani chuan a han ti a. Engvangin nge i kal bo? Ka men avang em ni? Aw ni e, min la turin a lo kal alawm. Kaleba chuan indona ah a vanduai tak avangin pawi ka tihpui ngawt mai che a han ti a. A sawi zawng chuan a rilru a hnual sawt ang mai hian Joani a pawm chu a thlah dul hlek a. Joani chuan, Kei chuan pawi ka ti lo, ka lawm zawk asin. A nupuia min neih phawt a, chutah ka ram min chhuhsak leh a tum a. A hnuaiah chuan sal aiin ka nuam sa chuang lo vang. Anin min duhna chhan chu ka ram lal thut thleng a duh vang chauh a ni, a han ti a. Tunah hrih chuan kan zinga khawsak hi tum hram hram teh. Nakinah ramtiam kan thlen hunah i ramah ka thawn kir leh ang che tih ka sawi tawh kha. Ka thu ka zuk leh i ring em ni? Kaleba chuan a han ti a. Ka lal thutthleng mi pakhatin a luah a, chu chu en mai mai harsa ka ti a ni. Kamena chuan ka unaupa thah a, ka lal thutthleng chu min chhuhsak a tum a, ramtiam in sawi lah chu engtikah nge kan thlen dawn tih pawh a hriat si loh, Joani chuan a ham ti leh a. Kaleba chuan, Engtikah nge kan thlen dawn phei zawng ka hre bik lo, mahse in ram thlen nan kawng erawh chu a ping chiang hle tih zawng ka hre chiang a ni. Khualzin hnung zui pawh ni la, Kamena bula i awm ang thovin i him chuang lovang. Nang zawngin eng dang zawng aiin i lal thutthleng hi i ngai pawimawh zawk si a, a han ti a. Ka tan chuan engmah hi a pawimawh tawh lo, khawiah mah ka hlim bawk hek lovang, khawngaihin min hruai haw ta che, Joani chuan a han ti a. Kaleba chuan Joani chu a kai tho va, Israel ho awmna chu an pan a. An thinlung chu a hahin a ngui em em mai a, zing kawl a eng tan tiin an awmna chu an va thleng a. Lawmthu tawi te a sawi zawh chuan Joani chuan a awmna lam chu a pansan a, a puan inchhungah chuan a lut a, a khumah chuan a bawk thlawp a, a tap ta zawih zawih mai a. Israel ho chawlhna piah chiah ah chuan tlang sang pui mai hi a awm a, chu tlang chu khawk rawkin ro hle mah se ral khat atanga han en chuan a mawi chung chuang em em a, thlaler vei vutin a khuh paw vo mai te chuan lung hi a ti leng em em mai a ni. A tlang velah te chuan hnim hring hmuh tur awm lo mah se a ro rup mai te chuan a ti mawi hlei hlei emaw tih tur hi a ni. He tlang hi Israel ho chuan Sinai tlang tiin an ko va. Mosia chuan he hmunah hian Pathian kohna a hriat avangin he hmun hi muangchangin a pan chho a. Tlangchhip a thlen chuan chhun a ni tawh a, a hnuaiah Israel ho chu an phu mur mur mai a. He hmunah hian Pathianin Mosia chu a lo be tawh a, he hmunah chiah bawk hian Pathianin thingkung alh ang mai atangin Mosia chu a be tawh a, chumi tum chuan Aigupta rama kal turin a tir nghe nghe a ni. Pathianin he hmunah hian Mosia lakah leh a mite lakah a rinawm tur thu a sawi a, Tichuan tunah hian Pathianin a la rinawm reng tur thu he hmunah ngei hian Mosia hnenah vek sawi a duh leh a ni. Mosia chuan a tawngtaina hmun a thlen chuan a pheikhawk a phelh a, Pathianin a rawn biak ring rengin tlai ni tla tur chu a thlir reng a. Israel leh Amalek ho an indo zawh a, Israel-in an hneh hnu atang chuan Kaleba leh Joani chu an inhmu khat sawt a, he an awmna atanga an kal leh dawn chuan Mitinin anmahni puan thuah leh bungrua chu an buaipui a, an phe mur mur mai a. Ni dang ang lo takin hemi tum hi chuan Joani pawhin Kaleba te chhungkua chu a rawn tihpui ve a ni. Estheri chuan Joani lo kir leh chu mak hi a ti em em mai a, mahse lawm tak angin a lo dawngsawng a, mak a tihna chu lantir loh hram a tum a ni. Joani chuan a tir atang rengin Estheri a ngainat loh zia chu a hai miah lo va, ni danga a rawn luih thin chu bansanin tun atang chuan Estheri lawm zawng anga awm ve hram hram chu a tum ve a ni. Joani chuan Aigupta ho awmna lam chu a va tlawh khat tawh hle a, engtin mah va ti leh tawh lo mahse ni danga a va fuih ang khan Tunah pawh Aigupta ho chuan Mosia laka hel hun tur chu an melh ru reng a. Mosia chuan hruai haw leh duh lo mah se, anmahni thu a haw leh chu an tum rilru reng a ni. Israel hovin Amalek ho an han hneh phei kha chuan an haw kawng lo daltute chu hneh ta ah an inngai a, an hlim hle nghe nghe a ni. An lalnu Joani ngei pawh an zinga a awm ve thu chu sawi nuam an ti hle hlawm a. Aigupta rama an kir leh chuan ngaihdam an nih tur thu leh tuma sal an nih loh tur thu te chu sawi nuam an ti em em a. Aigupta ram an chhuahsan dawn a, hlau reng renga an awm te kha tunah chuan an theihnghilh zo tawh a. Aigupta ram an lo chhuahsan mai chu a hi an inti em em a ni. An rilru ah an hotunu Joani thusawi chu a cham reng a, chu ngei chuan helna thinlung a pe a. Chu ngei chuan an boralna turin kawng a siam sak tih tumahin an hre si lo. Sinai tlang bula phaizawl zaupui mai an han thlen chuan an puan inzar turin thu an han pe a, an hruaitu chhum pawh chu an piah lawk tlangah chuan a ding luah mai a ni. Kaleba chuan a chhungte hnenah, Hetah hian rei lo te kan chawl ang, Mosia leh Pathian an inbe dawn a ni awm e, a han ti a. Joani chuan, In Pathianin thu a sawi apiangin thihna rapthlak tak a lo thleng ziah si a, tunah hian eng thil rapthlak tak chu lo thleng leh ang maw? a lo ti vat a. Kaleba chuan, Tuipui sena min hruai kai te khan chhiatna rapthlak takah i lo ngai bik a ni maw? a han ti ve ngat a. Ka pu leh ka sipaite tan leh ka chhungte tan chuan chhiatna rapthlak ber a ni asin. A ni reng ang chu, Aigupta ah pawh khan Pathian thu an awih loh vang chauh a nih kha. A nih leh Amalek ho khan an awih loh vang em ni? Engtin nge an hriat ngai loh Pathian thu te awih tura i ngaih? Amalek ho chuan min tih chimih an tum avangin Pathian kut an tuar a ni. Kan hnam hi a boral loh tur zia min tiam tawh a, chuvangin kan tan ram a buatsaih chu min hruai thleng ngei dawn a ni. An nin in Pathian thutiam te chu engmah an hre ve si lo va, Joani chuan a la ti leh hram a. Aigupta ram atanga a kut chak taka min hruai chhuah zia te, tuipui sen min kanpui dan zawng zawng te kha an hre ve vek alawm. Faro hnen atangin finna khawp chu an hmu tawh a ni. Nang pawh hian Amalek ho laka chhanchhuah a i awm hi i lungawi lo a ni maw? Chhanchhuak lo che ila chuan tunah hian tu salah emaw i awm tawh ngei ang. Tunah pawh hian sal aiin ka chung chuang bikin ka hre lo, Joani chuan a han ti a. Sal ai chuan i changkang zawkin ka ring, i hmangaih ber bulah chuan i hlim ve pawh ka lo beisei asin. I chapona thinlung leh lalthutthleng kha theihnghilhin i thinlung chhunga thu dik tak ang khan awm la chuan i hlim ngei ngei ang. Kaleba chuan Joani kut chu a laksak a, a lamah pawh hnaih a han tum chuan Joani chu a tal chhuak a, Kaleba chu rum deuhin a han melh a. Joani chuan, Ka thinlunga thu awm chu engtin nge i hriat theih? Ka sal ngei hmangaih ila min ti em ni? a han ti leh ngat a. Kaleba chu a thinrim ve hle mai a, I thinlung chapona kha thah a nih loh chuan kha chiah khan a la that thuai dawn che a ni, a han ti a. Joani chu a inher nghat a, engtin mah a chhang lo chuan a puan inah a luhsan a. Kaleba chu a ding reng a, an piah a ni ta turin chhum a em sen vut te chu a thlir vawng vawng mai a. Hemi tuk hian mipui zawng zawng chu Sinai tlang bulah an kal khawm vek a, Mosia thusawi chu ngaihthlak an nghakhlel em em hlawm a. Mosia chu tlangah chuan a lo kal a, he tlangah hian Pathianin a biak tur thu te mipui hnena a sawi zawh chuan mipui ho hmuh lai chuan tlangah chuan a lawn chho zel a, chhum zingah chuan a pil bo ta a. Rei tak mipuiin an nghah hnu chuan Mosia chu a lo lang leh a, mipui chu Mosia an han hmuh chuan an phu mur mur mai a, Mosia'n a kutin ngawi turin a han zap te te a, tihian thu a sawi a, Lalpa Pathian chuan he thu hi in hnena puang turin min tir a ni. Aikupta rama ta hruai chhuakin tunah ka hnenah ka hruai ta cheu a, tichuan tunah hian ka thu inzawm chuan Ka tan hnam dang zawng zawng aiin rohlu in ni ang a, he khawvel hi ka ta a ni si a. Ngai teh u, ka thu in pawisak a, inzawm chuan puithiam leh mi thianghlim hnam in ni tawh dawn si a, a han ti a. Mosia'n a sawi tur a sawi zawh chuan mipui chu an phu leh luai luai a, Israel ho chu Lalpan ti tura min tih chu chu ngei chu kan ti ang, tiin an au rual an au rual ta dual dual mai a. Hetih chhung zawng hian Joani leh Kaleba chu an ding dun reng a, mipui an ṭin darh thlengin an awm a, mipui ṭin darh sung sung te chu an thlir dun reng a. An pahnih chuan Mosia'n Pathian lo kal leh tur thu leh chu mi avanga mipuite chu lo intihfai tur a nih thu a sawi te chu an ngaihtuah a, tichuan mipui an kal rem ta maw tihah chuan an insaseng ve ta a. Hemi tuk hian an piah tlang Sinai tlang an tih chu chhumin a bawh khat luk mai a, tlang vel chu mei alh eng ang maiin a eng phut a, chu chu mipui ho chuan an hmuhin an inhrilh chhawng a, an vai chuan Sinai tlang chu an thlir thup mai a, hetia an thlir thup lai hian khawi atanga ham nge tih hriat miah lovin chu tlang khawk rum rum chuan tawtawrawt a lo ri ta mai a, mipui chu an thlabar em em a, Pathian duh loh zawng an ti ang a. Amah ngei anmahni hrem turin a lo chhuk a nih dawn hi an ti hlawm a, mahse rei tak an lo ngaihchan hnu pawh chuan engmah a lo lang ta chuang lo va. Mosia chuan Pathianin biakna tur a nei a ni tih a hre mai a, tichuan mipui hmuh lai ngei chuan Sinai tlangah chuan muangchangin a lawn a, tlang chhip chhumin a bawh chukna hmun chu a thleng a, chhum zingah chuan a pil bo leh ta a. Mosia lut lai ngei an hmuh avangin mipuite chuan a lo chhuah leh mai ringin an lo nghak thuap mai a. Reife an nghah hnu chuan an rin ang chuan Mosia chu a lo lang leh tawh zawng lo mai a. Tlai ni tlak dawn chuan tam tak chuan an ṭin san a, a la awm chhun te pawh chuan zanah chuan an ṭinsan ve ta a. Mosia chu hemi zan pawh hian a la rawn chhuk leh lo va, ni engemaw zah hnu pawh chuan a lo kir leh ta chuang lo va. Tuma in tunah chuan nghah enah an en tawh lo va, a boral ta nge khawiah nge a awm tih pawh an ngaihtuah tawh lo va ni. Tichuan an hotupa ber a bo tak siah chuan Aikupta ho chuan phunnawina an zawng tan ta a, Israel ho laka hel zai chu an rel thlu ta a. Israel ho chuan hotu an nei ta lova an ngaih avangin Aikupta mite chuan, Tun hi hun remchang chu a ni, Israel ho lah chuan hotu an nei ta si lo, an ti a. Tichuan an duh ang ang chu la a, an awmna Aikupta ram lam pan chu an rel thlu ta a. Joani chuan Aikupta mi ho thil tum chu a lo hre lawk a lo hre lawk lova, An inpuahchah fel thawkhat ta tih hnu chauhin a hre ve a ni. Aikupta ho chu an phur tlang hle mai a, an awmnaah chuan kir tur ho chu an inhmukhawm ta teuh mai a. An zinga phusa ber pakhat leh an hotu deuh ber chuan chutia an kir dawn tak tak chuan an kalkawnga hruaitu tur an Pathian pakhat chu siam a rawt ta a. Tichuan he an thil rawt hi Israel hovin an lo hriat ve chuan huat a hnekin an lo lawm An lo lawm hle mai a. Aikupta rama an biak thin Pathian an han hmu leh tur chu an lawm em em mai a ni. Heng Pathian lim siamtute ho hi Arona hnenah an lo kal a, an thil tum chu an rawn hrilh a. Mosia chunga thil thleng chin reng kan hre tawh si lo, an rawn ti a. Arona hian mipui ho thil dil chu a lo pawmpui ve a. An rangkachak thi leh zungbun te, ngun te chu rawn la khawm a, a hnena rawn dah turin a tir a. Tichuan rangkachakin an Pathian lim siam sak chu a tum ta a ni. Hetia Aikupta mite thil tuma Israel an han inhnamhnawih ve takah chuan an thil tum chu a darh zau hma em em a, Kaleba pawhin a lo hre ve thuai a. Hetia Israel ho pawhin an Pathian be lova siamchawp Pathian an biak leh vaih chuan an Pathian chuan a rawn hrem leh ngei awm si a, Arona hnenah chuan a tlan thuai a. Pathian huat thu an sawi a hlauh zia leh a duh loh zawng an khawih chuan hrem an pumpelh loh tur zia te chu a han hrilh a. Mahse Kaleba thusawi chuan awmzia engmah a nei tawh lo. Tichuan Sebawng no rangkachak hlanga siam tur chuan mi tam tak chu an phusa ta nuaih nuaih mai a ni. Mipui an phur tlan em avang chuan rangkachak Sebawng no chu kar lovah an siam peih ta a. A dahna tur bika an siam lungremah chuan an hung ta ruau mai a. An rangkachak Sebawng no lem chu kal hualin Aikupta rama an milem biakna hla te chuan an awi a. A changin an au rual dual dual mai a, hetia an kal hual zawh hian he milem hma he milim hmaa awl zau tak lamna hmun atana an zuah chuan nula leh tlangval an hmai hnawih rang nuau mai tam tawk an lo lam suau suau mai a, heng lam ho hi Aikupta mi chauh ni lovin Israel nula leh tlangval te pawh an tel ve a ni. A ring thei ang berin dar khuang leh khuang chi hrang hrang te chu an vua a, chu khuang rual chuan an bu suau suau mai a, an lam pah chuan milim chu an va kuah thuak thuak thin a. Kaleba chuan han tih ngaihna vak a hriat bik lo vangin a puan in bul atang chuan an chezia chu a thlir reng a, an zinga tel ve erawh chu a tum miah lo. Heng mi rinawm lo leh hel hmang ho hi an thlan lam panin an lam a ni tih ani chuan a hre kiau a. Pathian chu khawngaihna a khat pawh ni se, hel hmang ho chungah chuan dik takin ro a rel dawn tih a hre chiang em em a ni. Chutiang ngun fahrana a en reng lai chuan a thil hmuh chuan a bar a khaih kher mai. An lam luih luihna karah chuan Joani lam ve chu a va hmu tlat mai a, a sam a thlah nghuau a. Milem lam hawi a, rimawi rema bu nghuau nghuau chung chuan a meng rang ruai a, thil engin emaw bual a ang mai hian a mitmeng te chu a buai nuaih hian a hriat a ni. Kaleba chuan en reng chu tih chi nia a hriat lo vangin an lamna hmunah chuan a tlan phei a, mipui lam suau suau karah chuan a zuang lut a, Joani lam lai chu a va pawt ding chawt a, a duh lo chung chu puan in lamah chuan a pawt phei thei hram a. Puan in an thlen chuan Joani chu a thin a rim em em mai a, Engvangin nge hetia min tih? I inchhir hmain min thlah vat mai rawh, a han ti a. Kaleba chuan a thing nawk nawk a, Mi a nu, i thil tih hi i hria em? Kan Pathian hnathawh i hmuh zawng zawng atang te khan hriat a hun tawh. Tuna in thil tih saw boralna a nih saw i hria em? a han ti a. Joani chuan, Min tih thaih te zawng tum chai lo mai teh, a sawt chuang lo vang. Ka mite tih angin kei pawh inthawi turin kan ramah ka kir leh dawn a ni. Aikupta ramah khan lo inthawi hman tawh ni ila chuan heti hrepin thlalerah kan vak vai tawp lo tur. Ka mite rualin kei pawh ka kir leh dawn a ni, a han ti leh a. Khawiah mah i kal dawn lo, engvangin nge i rin theih tlat loh? Sawta bawng no lim sawn, nunna a nei lo. Rangkachak hlawm mai a nih saw. Kan Pathian e pin lem alawm, a lem kan biak ringawt pawhin him takin min hruai kir leh dawn a ni. In Pathianin thil tih theihna chhe te pawh nei sela chuan in rama in mitthi te zawng zawng kha an thi miah lovang. Kan Pathianin he in Pathian puithiam ho te pawh mualpho takin a siam kha i theihnghilh tawh em ni? Kan Pathian hmaichhanah engtin nge hetia in helh a, in do ngam ni? Tunah khi tlang chhipah khian kan hotu Mosia nen an inbe mek si a. Mosia a la dam tih engtin nge i hriat? Kan Pathian thu a dik avangin hmanni a Lalpa tawtawrawt a rik ni pawh khan i hre ve lo vem ni? Khi tlang chhip a chhum te pawh khi Pathian hmel hliahtu chauh an ni asin. Nangni lahin a awm lai ngeiin in lo ui re san bawk si a. Min thlah vat lah a nih chu, min dan chu tum duh ting suh. Sawng ho saw ka koh vaih chuan min rawn chhan an hreh miah lovang. I kal dawn chuang lo, ka chemte nena tan a tul a nih pawhin a tawp thlengin ka tang dawn. Phuar beh kher ngaiin insiam lo hram teh, phuar beh tlat che pawh ka hreh miah lo ania. Ka hua che, ka haw hluah hluah che, ka dam chhungin ka hua ang che. Min haw rawh, mahse ka chhuah dawn chuang lo che, nanga min huat leh huat loh ka dawn lo, i thlarau thi thei si lo, hrem kum khua kha ka ngaihtuah zawk a ni. Sawta i va thih ve vaih chuan i thlarau chuan chatuan hrem hmun bak chu hma bak a nei si lo. Joani chuan Kaleba tih tak zet hmel chu a en kar a, mahse Kaleba laka ta chu chhuah tumin a la tal fat fat tho a ni. Kaleba chuan, Tun hma pawhin Pathianin i nunna a chhanhim thin tawh kha, tunah pawh hian a thu i awih chuan chhanhimin i awm ang. Min haw mah la, kei chuan ka hmangaih che avangin ka chelh lui tlat dawn che a ni, a ti tlat mai a. Joani chuan, Chutianga Pathianin min chhan chhuah ka lo hre ngai hleinem, min hrilh si lo va, a han ti a. I thil hmuh leh hriat atang pawh khan hrilh kher lovin i hre ve thei mai lovim ni? Kan Pathian hmangaihna hrilh ka tum che apiangin min hawisan hmiah zel bawk si a. Amah ringtute tan chuan he nun piahah hian nun thar leh duhawm tak a la awm a. Chu chu chatuan ram chu a ni a. Chu chatuan ramah chauh chuan hlimna kin lo chu kan chang dawn a ni. Nang pawhin engtik nia emaw chuan i la ngaihven ve ang a, chutih hunah chuan a tlai lutuk tawh dawn si a. Ka thusawi chu i awih leh awih loh zawng ka hre lo. Mahse, sawng ho lakah erawh sa chuan ka chhan tho tho dawn che a ni. Milim betute an ni si a, Kaleba chuan a han ti a. Hetia an titi dun lai hian vawi leh khatah thawm chu a reh duak mai a, lam leh zai ho pawh chu tumah an phusa lo. Joani leh Kaleba chuan, Engtizia nge ni ta? tia an han en chuan tlang atang chuan an milim pan a, Mosia leh Josua lo chhuk chu an hmu a. Mipui ho chu thil hlauhawm takin a aikaih ang mai hian an ding thup a, phunri pawh hriat tur a awm lo. Mosia leh Josua an rawn thlen hnaih chuan mipui lo ding thup ho chuan an mitmeng atang ngawt pawhin an thin a rim hle a ni tih chu an hre thei a. Misual rorelna hmaa ding zum reng ang mai hian an lo ding reng mai a ni. Mosia chuan lungphek pahnih hi a rawn zak zeh thla a, Arona kianga thlen chuan heng mipui chunga khawlohna thlen tur hian i chungah eng thil nge an tih a han ti tuar a. Arona chu a kun reng a, hetia mipui hmaa a unaupan a han tih mualpho tak avang hian phatmar dan tur chu a dap chiam a. Kan Lalpa thinurna chu alh chhuak lul suh se, heng mipui ho luh lul dan leh awm mawh zia chu nang ngei pawhin i hria e. He an Pathian siamsak tur hian min nawr chiam a, nang lah i thangna chin kan hre bawk si lo. Tichuan an rangkachak min pe khawm a, ka rawh tui a, tichuan he sebawng he sebawng no lem hi a lo chhuak ta a ni, a han ti a. Mosia chuan a lungphek ken chuan an sebawng no lem chu a vawm ta vak mai a, an sebawng lem chu a rang thei ang bera rawh chhe turin thu a han pe leh a, an rawh tui vek hnu chuan a la bang te chu a rawt sawm tir a. Tichuan a dip chu an tui inah chuan a phul sak a, kar lovah tui chu thisen angin a lo sen zo ta mai a. Mosia chuan mipui zawng zawng hriatah chuan he tui an in apianga hnuchhawn ram Aikupta an hriat chhuah tur thu leh he ni rapthlak ziah hi an hriat reng tur thu te chu a sawi a. A sawi tawpah chuan hei hi Pathian hremna hmahruai chauh a la nih thu chuan a tlip a. Mosia chu thui lo teh a kal hrang a, mipui zawng zawng hriatah chuan kan Pathian Aikupta rama ta min hruai chhuaktu lama tang zawng chu Ka bulah hian lo kal vek rawh u, a han ti tuar tuar a. Levia chi te leh Israel mipui tam tak chuan Mosia lam an bawh ruih ruih mai a, Aikupta mi ho chu an dinna ngaiah an ding reng a. Mosia chuan, Lalpa Pathianin he thu hi a sawi a ni, In khan daih kha phawi ula, Vawiina Lalpa hmaa hel ho te hi in that vek tur a ni, a han ti ta mai a. Mosia'n a sawi zawh rual rual chuan Aikupta mi ho chungah chuan Israel ho chu an zuang lut a, nasa takin an inbei ta chiam mai a. Hetih lai hian Kaleba chuan a bula khur der der a, ding ngawi reng Joani chu a thlir ru reng a, Tunah chuan ka thusawi dik zia kha i hre tawh ang chu maw? Hetia ka lak hranna chhan che hi tunah chuan i hre tawh ang chu, Kaleba chuan a han ti a. Joani chuan, Thil pakhat chu chiang takin ka hre chhuak ta, in Pathian chu phuba latu a ni a, tih boral leh. Tiboral leh tihlumtu a ni, a han ti a. Awle tikhan episode rukna atan chuan lo duh tawk leh ta rih ila, min ngaihthlak sak avangin ka lawm a, episode sarihna min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.